Thil makle hlauhawm, episode 53, Lawrkhawm. TikTok user, the roar monster in tichuan, a TikTok video tur siamin a buai hle maya. Heti lai tak hian in chung chuat chu rap tu ti hriat tak hian aron ri khap maya. Eng thil nge ni tichuan in chung chung chu thla a han la kuala. Atil han mu chuan a barak khai chiang kher mai. Alan dan mai hi chuan mi hring ni om tak hi chak zet mai hian aron vak phei ta maya poisen deuh tan po tre chua thot mai a ol viau ta ome eng thil chiah nge ani ti hi hriat thiam ar hle maya mi thren khatin rek an ti mai hi a ang hle ani clip dang le chuan Bolivia rama thil thleng hi lo thlir le ila YouTube lama vision paranormal chuan posin zirlai pakhat chuan a classmate tama chuan presentation nein thil thleng zen lo chu thil dang lam tak hi a lo thleng tamaya hetia presentation ane mek lai hian a teaching aid whiteboard a in bel chu a dinglam sira chuan ron tla in ada na pa nga ya chuan charin ada le tamaya Suta dinglam sira basket chu aron chele tamaya azirlai puite chuan athil soi ai ma chuan thil ron che a chuan an mit chu afuta zoka chuta thanglam sira do kan chu aron chele tamaya heta zet hi chuan en mai to lovin an hlau lu tuk chu an ron ding chuak ta suau mai ani chuta soi chun zom le an tum mek lai chuan do kana da star ni om tak chu kong khar pui lama chuan aron thlok pheile ta fur maya chuta chia chuan kong khar po chu aron in khar vele ta bok ani e classroom a hian eng thil chia chunge thleng ni ta angle he room chunga che thla hian no pangte hi ti boi achak ve hrim ani thayangem nge he no pang presentation nei tu hi a huat wang jok niang le thian za ho then khat hian ram hnuaya hian campfire nein an hlimin nuam an ti hle maya a thenin an samte chu in phiar sakin chips te chu ei chuan an hlim tlang hle maya ma se an hlimna chu hlaupna le mang an na chuan aron thak chiang kher mai an zinga pakhat Alexis chu omlovin man hmo tak chuan an zongta a heti an thian pakhat bo an zuk zong chu thingbula hian chelo chang lo hian a lo thureng maya a thi nge adam ti po hriat ani lo ani Oh, ow, man. What? Did you hear something? What? Alexis? Alexis! Shit. Alexis? Alexis? Shit. Alexis? Wait. Okay, be careful. God. Oh, God. Okay. I don't know. Alexis. Hey, Stop. no. Okay. chuta dinglam sira tang chuan mi hringa ni lo ti hriat tak hi aron vak phei zot maya an camera an thlo pha ta hial ani engtin tak om zelang mo he thil hi alem ani thei tho maya chuti rualin he khovela hian thil mak tak hi an tam hle maya
he thil hi atak tak alo ni ngai ani chuan a hreom dan tur chu suang to thiam phak bak ani ome Chinese live streamer Lawrkhawm mai jialong chuan faison China Roma middle school khar to le school rang tia an soi hi atloa he school building abik takin chongli na chu a rang na sa hle ni in an soi ani he hmuna hian school no pang pakhat bai suiting an ti chuan ama nun na la in a thla chu a rang ta chiam mai ni in he hmun hre chiang deuh tu te chuan an soi ani then khat chuan an soi danin he school no pang hian zaite pedal organ piano tumte chu angai na hle ni in an soi zana te hian a thla chuan music te chu tumin a zai thin bok ni in an soi ani zialong hian he hmun hi a voi khatlo na ni lovin a hma pon he hmun hi alo tlo to ani a tlo masak trumpo hian thil du om lo tak alo la fu to nge nge ani he thil lo en tu te chuan kalnon le tura an ngen chiam nu chuan zialong chuan he building bok hi afang ko le ta a ahma a alo tlo to trum ai ma khan thil thleng chu adu om lo zok nge nge ani thom om chuan ti zamin in hnoi lama chuan tlan thla in thla chuan lo let to su ti ni om tak chuan kong khar pui chu aron in hong tamaya我操！我，哎我操！哎我操！我操！我操zialong chuan a huai sen na zong zong chu som khom le in mun rang ber mun chongli na chuan chawin sikhin camera pakhat chu kamin thil lo thleng lo record turin ada a thil lak fu chuan a ti hlawin a ti khur na sa hle mai哎我操！哎我操！哎我操！操你！操你妈的！出来！啊！火！哎呦我操你妈的！我操你妈的！Chinese culture a chuan thinrim le vo chunga thla an han hau chiam hian thla chuan hlawin a thil ti chu a top san mai thin ni in an soi ani ma se
พอทีระเละร่างจะละเตทนทูอังไม่อินเจียลงอาโอฮีอโลโดยโอเดวเงนี่ท้าจูอปองปอร์ตุลตุลตะโจกไหมอะ你给我擦一擦不？操你妈的！操你妈的！这啥玩意儿啊？嗯？打不开！哎呦我操！哎呦我操！我操！操你妈！我操你妈呀！我操妈！我操！我操！我操你妈！我操！我去了。Uluk taka kan en chuan organs music room chu chhumwar chuan lo tuamin chumikara chuan meiche thla ni om tak thil dum tak mai mi hring pian nei hi alo lang thei boka chuta hetia tlan chu atum hi akalna kong chu alo indang tlat bok ani van nei thak takin zialong chu himdam takin he building atang hian atlan chuak thei hram ani Jose Chararia chuan afapa chu ti der preng tum chuan thlatrang lem alu le akut chu baruma chuan da in hidden camera chuan thil thleng chu alo recorda Afapa ti derna chu a hlo tling viau mai hetia a camera kam an la an en le chu a thil mu chuan a sok chiang kher mai hetia a camera kam afapa lo lu le ma si hian thil dum tak mai thla rong kal phei lai hi alo lang theya afapa ti thei atum mai kha ani sia he ina hian thla tak tak alo cheng reng ani thei mai angem nge he thil dum tak kal hi light kalsual light reflection satlia zok niang le mipa rol thar pakhat hian a tiktok video siam turin bedroom a chuan a buai hle meya chuta khum hnuai atang chuan thom ri rek hi hria in rang taka a camera kam chu la in khum hnuai te chu thla an la kuala ma se
engma amureng reng lo ani e video hi uluk taka kan en chuan mai ni om tak mel hi aron langjok maya makle hlauhawm tak chu ani ve ngei chuan arin om he ruma hian thil soifia hlei thei lo thil chu a thleng chiang hle ani zana imut na hnuaya ang turin han suang tu chin la zan mu i tu thei mewangem